Ama sabera chuan Dudley Town, Connecticut a hian kalsu. Inti der na ni lova soi shan chopani heklo thu tak nge ani tuna ingai thak tur video hi ingai thak zuwa chuan kalichak pha mai the reilo te tal fia tore mutal pon ma se tum du su chumai baka phalani lo shim shima baka he Dudley Town hi mi inan lo ro san vek to nia engwanga ro san vek ngien ni le mun hi mani lo khovel mun shanga kal phal lo te zinga mi Dudley Town Ghost Town chanchin chu ngai thla ho liang kumsang khat chakwa parukhan ani puilai khonwam em mai ani Dr. William C. Clark le anupui Harriet te hi Connecticut marlam munwam de umaya hian an karin muang changin an tlana helai hi Litchfield County ti ani Litchfield hi thingtlang ve tak tlang ram tlang tam em na mun ani Dr. William te nu pa hian an ti ber chu insak an tumani insak na turan zong an in pahni na tur sakan du New York City ya anu pa hian chengan nia heta hian Dr. Clark hi oncologist ani cancer doctor ani chu mai baka Columbia College of Physicians professor le surgeon ani boka annun hi ahlim omin an phur ve em thina khopuya chen hi nuam ti viau ma se hannin deuh chang an nei ve thin helai Litchfield velan en na chan po hi khopui nen chuan a in anglau em khopui tlan bo san nan chuan du thu samani are em a thlamuan thak boxi hetia an tlan vel lai hian thing le pakhat an hmu leya hian an tlana an dinglam tlang an han en chuan tlang sang de ulaya tlang thim de urui big mai muk that tak moi em mai an hmuta chu tlang chu an han clear wanga apan na kong chhopu a om tian mungal nge enge khilaya khian oman shelo na in amoi em maya an mi tala tak setani han thleng se a munan du viau chuan an in pahni na sakna tur chu arim lai te mil ngalan du hiala Dr. Clark chuan a kar chu khalin tlang lampan chuan an tlan ta ma se rewak lawa konga che em lo nim angreng boxia mi an tlan kha hle di poshiat em an han thlen ma chuan an kar chu rem laya chuan an da ri ta ringota ke in an pan chauta heraman mu an han thleng chia hi ni chu adim ngal roi maya achan chu thingkung te chu an cha tha em a borak polo dai big hle minute ni vel le kan han kal chuan heram re mel em mai hi aron nung thu dani ber ram sa sham neu tele an kal thom ten cheta an han hoi chho dewa an kal mek na kong sir chaklama chuan phul mun zol nuam takalo oma ram hnoi apple lo tam mai alo ra twar le ngala an hnai zela sazuk pakhat hian apple chu alo e me kan hmu boka ti chuan helai mun hian kal san le ta pangpar rose te ram pangpar moi em mai khom na zau em mai pangpar khat mun an thleng le ta moi an ti em an kal pel zela lungte lo chana tuiluang heu ri te chuan shile ta apia tlang tuiluang thiang him em mai lo le boka thingkung cha takara akwa ani na ron chun chu aron eng thla helai ram hi a eng ang mai ani achan pakhat po helai lungte hian mineral chi khat mai ka an ti chu tam em maya heng mai ka te hi ni na chun chuan an tle ser ang hian an lang thin ani chuan helai rama hian chimbuk an tam hle boka an kal hazela chimbuk sham ri po tam tela ma se nuam an ti zok chimbuk te chuan an lo lom ang maya an ngai ani an let le an kar an pan ba chuan an ril ru an siam fel to he rama nge hian an in pani na tur chuan sadon ani New York an let le chuan helai ram chunga ekhar sang khat hi leiturin an buat sai fel ta helai ram hian ming alo neya a ming chu dark entry ti ani achan chu apo na tang chuan a thim mel khup renga abul vela tlang te hian an hlia thim ve bok nen baka he tlanga thingkung te hi an lian em an bit boxia he hian ati thim boka chu mai baka helai puna nge hian khwa alawam to boka khothang chak takani ve thina ma se helai puna cheng te hi an kalbo vek to
in a thin ti hriat na turin in ban hlui te pawh hmuh tur a awm nuala doctor te nupa pawh khan an kal vel pah khan heng in hlui te pawh hi an hmu ve veka mase enga te va kan ngai lo helai ram ti dang dai tu a hian an ngai mai a ti chuan mun chu an lei vel ta Connecticut ah chuan in sak thei tur chhor thei tur chu Dr. Clark chuan zong tran ta a mase helai Connecticut in satu te hian poisa engzat po pek in huam ma se tuman an lo sadu hau lo mai tuman Dr. Clark bula hian an du lo chan hi an soi lova heiwang hian Dr. Clark chuan thilian tham em ani lova in pakhat lek ani a helai mun dark entry la hi a falin kalkong an wam box si lova thale hun sen nan chuan an yai dewani ang ti in angai tua maya poi ti em lo chuan ama in sak maya tumta a ama Dr. Clark hi New Jersey pharmacy lian mithil thiam mithil ti thei em mai le experience lo nei to ani boka ama chuan thla enge moza ta bebe ta a New York City le dark entry in car po kalngun em a in sakna tura thing loading te chu akit veka mun zol lai berania wangin heng thing te hi a thing ki ang chia helai ram nge yami ani bokani tuna kan en mek hi tichuan in chhong ni asata a helaya in sakna bulloka hian tuiluanga oma hi ina hian paipin alalut boka tuithiang hlim an nei reng bok November thlavela chuan an in chuan zauta an nupa chuan Thanksgiving lomnan an ina hian an riak lut veta a masaberatan ram hnoya thom sang ladeu hleka chimbuk shamte tuiri heu ri ten chuan nuaman ti tak zeta heta tang hi chuan chul a oma piangin he an in pahni na hian kalin chul hun nuam takan mang ta thina tlanga te an lona tuya ten chenga helai rama thingkung te an hringmoi lai te an engtan lai te an sen te an muzela lim takin heta hian an nun an chol an va mang ta thina ni kumsang khat chakwa som pariat ma khachuan nipui ania heta hian anin pahni na hian Dr. Clark te nupa hian omle meka Dr. Clark chu New York lamatangin anron ko ta thut mai medical emergency ania anupui heriat chu alom lo em ma se apasal chu kal lo theya angai big si lo helai an ina ram hnuaya hian ama chawalo om chu a she ma se atul miau si engpo chu ni se Dr. Clark chu kalangai ta train station a anupui heriat hian awathla a heriat hian an pa chu arang theiang bera ron le turin ati a Dr. Clark po chuan a ho vat tur thule arang theiang bera aron hongal tur thua shila akal santa heriat chuan an kalyam thleng chuan kut kwang kwa in a enjar chara helai kan hu mek hi anin thla na train station chu ani boka Cornwall Bridge train station ti ani a kumsang khat zakwa som pani ala kan nge Oli anin thla felta a Dr. Clark po achuan na rela chuan a thua an tlan wanga hetia an tlan lai hian anupui akal san tak hian mangchia ang mai hun rap thak atong don ti a shep hamia lo an nupa a ekar sang khat mun an lei khan helai dark entry forest chungchang hi engma an lo zirlok lova lo zirlok se chuan an lei kher lo mai thei ani helai dark entry chunga khom thin kan soito kha an in nu ma te po kha la reng kha khwa kha aram tak chan le a cheng te an kalbo vek chana oma do yani asang hi mi zong soida nani hei wang hian alom Dr. Clark ten in an sakdon po khan tu manan pui du lo khalai mun nai shima po khan an kal ngam lova helai khwa thin hi Dudley town ti ani a kumsang khat zasari somli vel khan an trana tlem te an chenga an pung zela kumsang khat zaria tani don chho chuan thil thalo tak helai muna hian a thleng tanta kumsang kha jasari sumnga pakwa khan Carter chhungwa te chu he khwa hian anon thar ve a hetia anron lua tanga rei vak lova hian an chung ko member paruk te chu cholera tuishi ko thalawa wangin an thivek mai an chung ko member dangladam te an fa te pathum te chu a thongin an tuarna ema Dudley town chu kalsanin New York City anin son phata hiala mase New York City a po hian rokni in an vai hian an pathum hian kidnap ani a an chanchin shia tani to lo kumsang khat zasari somkwa pahnia po helai Dudley town ami Hollister po hi a thi thuta
in chunga tangin atla nge engtin tak nge athi hriat ani lova mase athi na hmun hi helai khua a pute nara in ani a hetia a ina hollister athi nu hian athi na in nei tu te nara hian nasa takin athil mu thin asoi thina chu zana helai khua aram thingkung bulvela hian thil mak deuh mai hi akal kwal vela a mu thin ni in asoi ringna in tu manan ngai thu tak sak lova tenar hi a tel tela afanu ina enkol to pangai hialani athi ma chuti hian a enkola hetia tenara a that lo chho lai hian an then ompa ebela po in an khwale a che vela zana chuan enge mokal kwal thin thilmak taka mu thin thuwa soi ve na samaya areya ani po hi a chho zela apa ngai lo chho ta ni kumsang khat zaria taron ni chawa revolutionary war hero ngat General Herman Swift helai Dudley town ami po hi anupui trekin adeng luma hetia anupui thi nu hian apa ngai lovin a chove tatlat bokani chuan kumsang khat zaria som pathum khan namak tak maya leng le boka Dudley town khomi pui tam takin anu nan chana hemi nu po hian khomi te chu an thi thu ta maktak takin an thi pheu maya chuan khomi tam zok te chuan an kho che vela kal thin thil mak takan hu thu chu an soi ve ta zel mai kumsang khat zakwa ani imeu chuan Dudley town a cheng mi pui tam takte chu an thi to a then chuan an inan kalsana an pem boka brofis chung kwa te chi an omta mase heta an nu ber hiti bi awangin a thia an fapa te pahni chu kho then oma aruk ruwa pu an ni a an bo dai bok mi pakhat chia bangta an pa ber John brofis ani chuta an in ala kangaral dai zui maya pa ber John chu nat takina oma ram hnuai pilril lama pana mule athom hriat ani to lo tichuan Dudley town chu ghost town tu ma chen lo na khwa anita official takin hei hi chanchin buwa nge he Dudley town an chemak tak thi na an chia wanga khoramani tak thu an zia na chanchin bu nge yani atna thi na le accident shangin he khwa hi ati erwa tak thu he chanchin buwa hian an zia kani tichuan kumsang khat zakwa parukani chuan Dr. Clark tenu pa khan an in pahni na saknan helai mun kha anwa mufu anwa du ta em kha ni tichuan kumsang khat zakwa som pariata kan kal le ang Dr. Clark po medical emergency awangin New York atangin aron le ta anupui heria che ina oma train station aron thlenga anupui chu a mu nge in ringa a ho hun tur po ashil vek to mase a mumia lo Dr. Clark chuan train station anupui na lo muak lo chu thil dik lo om tlatina reta tlat mai Dr. Clark chu kal fata ake in dark entry forest chu wa thleng chi hetia awa thleng chi hi chimbuk shamri a shena samai ama kha chuan chimbuk shamri kha an ma ni welcome to an ngaya tun tumami zet hi chu rala ring em in anon shama thil dik lo thleng ni in a hriat pha tlat zok alu thuk zela chimbuk po an sham ring zela atopa chuan an inbul maya chuan a omta a ina mutheya kongka chu tlemina lo in hong ti a mutheya a thin chu phu to anupui chunga enge thlengang ti in atlanin atlanta kongka chu pot hong thruaya mase a ina raptur chia chu thil ri ring em mai thil ri kisang tak mai chu aron rita fak mai an in chunglama tangin a ri ti a hria churi chuan a thong lut tuka ading chot theya ti turber bo shelo a in ti huai sena in chunglam apan theita thil ri ring takha nuiri ani tlatin a hria anu paru matangin he thom hi ron chuak ni in a hria zoi muang in an room kongka chu hongta an room kila chuan anupui chu alo omreng chuata alo toma kongka lama ena akut chu ahum chong boka amit menga zau em maya a khap si lo aka chu machine ka an thei ai zau hiana ang boka doctor chuan anupui omdan mak tak chua ena nuiri chu amma atanga chuak ni si kha aka atanga chuak pu ang lo hiana hria anupui chu achadeu dot renga aka chu zaulu tukina anga anui rila chu top theilo rap tak mai hian anui char mai ani Dr. Clark chu mak tilu tuk thin phuda tadina dinga anupui chuan amita tak mai chuan ron enta doctor chuan hlau ta thlet mai atlanta
darkar somthum paruk chung lek Dr. Clark kha akal bawa khati lai khan anupui khan enge mo alo tongani enge kan shedon law ma se aril ru abuai phata asoi chun chu rama thilmak taka muthua soya akal kwal vel ni in soi heriat hian anun pum chu mental asylum a man thu soya rualin New York City a an panen hian an letli a heta hian a intilum ni soi a bokani vo inni thleng hian Dudley town hi alaruak renga tuma an to lo ma se kal phal po ni lova ma se tu emoten helai mun hi an tlo mu tura je uzewa YouTube lama te chuan hetia tlo tu te hian an soidan chuan mun vot bik tlata thin thu te helai vela an kal mai laya ben ang takle nam ang taka an thin thu te an soya helai Dudley town na thil engma hi thil tha ani lo thu te lung ani po in engma ina ken ho that lo zia te an sui hiala chuan thla te an la a an mita mu thei si lo thlalim mak tak te an lak fu thin thu te an soya chuan paranormal couple atle Lorraine Warren te po kha helai muna hian series pakhat an lo shoot to a kumsang kha chakwa somsari chawa khan ani a chuan anni hian helai Dudley town le a chebela hian mishing ni lo ramhuai lam thil a ngei thu an soyani nang nila vo innia hian Dudley town hi fan phal se fang theila ifang ve ngamangem le